ole tun tuma kan ngai thla kho tur hi rin na kunga kalpe na chungchang toy te ani a Rabbi Shalom Arusha le khabu atanga pi Miriam pachwa vina mizo tonga ale lin ani a lawngai thatu ten in hlok pui nge kan be saya tha in ti zong te ani chuan like le subscribe ka min lo ti sak le vek turin kan ngin ngal bok chewani kumtam takliam ta khan tleirol pakhat aming Avram Avis tia kau hi a oma Avram a chu tleirol fel tak pathian ti mi tak in thei to kamitswa le tora thupek te zom tlat mi ani ama ero chu Avram a chuan boina lian tak mai pakhat anaya chu asiat na chaklo lutuk chu ani thil a zir rengin a thil zir lai chu asha thiam thei ngai lawa chiar tur po in har sataka abei fanangai chin a thil zir lai she thiam man thiam thei tur chuan voi enge moza abei non fawangai china akum rual pui then khat te chuan an nui zatin an tinom na fau china ama ero chu Avram chu tlei rol fel takani kan ti to kha chung arwal pui te na an nui zat na te chu haider mia chung te awang chuan a in tina du ngai reng lawani ale lama chuan a chung te chuan an khongai nan lei na thle a ama ero chu zirna lama a hlo cham zia ero an mu chiang hle thung Avram chung te chuan Avram chung chang a chuan ngai to an thar na in arang thei ang beranu pui nei tir chu an tum ta a Avram te in bul me ya chuan Rabbi Eliahu te chung kwa chu cheng ve ni in an ni chuan fanu fel tak an nei boka ti chuan Avram chung te chuan Rabbi Eliahu a fanu ne na Avram chu in nei tur chuan thu an thlung ta a an hun lai hian ti dan dang dai de umai pakhatan na ya chu mi pa in anupui nei ni chuan anupui nei na ruai kil zo a mo pa chuan ber kha thamazon chu mi zong te sha thei turin ring takin asoi tur ani ti chu ani chung thil zong te chu Avram chung te chuan an shiat ve ka wang chuan anin nei ni alo thlen ma a ber kha thamazon thiam taka Avraman asoi theinan chuan tran an lana sa hle meya chhun zam zom tak mevin tha enge moza anjir tir hnu chuan in nei na ni tur po chu alo thleng ta a chu in nei ni ya chuan mitam taklo kalin mitin te chuan Avram pui nei ni chu an hlut sak thewa mi khwal tam tak po lo tel ve in hlim takin chu in nei rual chu an kil khoma ti chuan in nei na ruai kil zo hnu chuan Avram ber kha thamazon soi hun chu alo thleng ta a Avram u nau pa chu zam hau lava ber kha tamazon soi tur chuan du sakna chu ahlana Avram chuan wain no chu keng kangin ber kha tamazon soi tum chuan handing chhuaka ama ero chu azam lu tukna chuan ataksa te ti khur dotin ber kha tamazon alo zir to sa zong chu a thei ngil ta vek mai ni avan poi tak em a chung te chu an zak em a chung te chuan Avram soiro mi zong in an en thup che hi min ti za i du em ni ti in an au tuara chung an auri te li an fuina o te hlei chuan Avram chu ati khur bel cha in ati zam chetak meu ani Avram u nau pa chuan chutia Avram ngoi reng le zak tak chunga chhuat laya ding reng awamu chuan athin chuan a tuar talawa Avram chu apan hnaya ahmaya chuan abeng ta thuai maya tin Avram u nau pa vek chuan Avram hne na vek chuan heta tang hian chuak vadro kan chung komwal phona ini hi ti in Avram chu thinrim tak chuan akoka Avram chuan chutia a u nau pa in tongkam na taka ati hnu chuan pona chuan tlan chuakin apan lam tur po shelo chuan ram hnuai lam pan chuan atlanta vaka ram hnuai pilril taka athleng ta tia chuan lung chewan kaya taptung chuan van lam hoi chuan pathian hena chuan a tong trai ta a olel pa nang hi ani lomi hetianga min siama min din tu hi ni ti in lung chewan kai tak chuan pathian chu a awa atapna salutuk chu atopa chuan thing hnuaya chuan alo mu hil ta a ti chuan mu mang alo na ya amu manga chuan mi pakhat thiang hlim em mai hi alo mu a chu pa chuan Abram hne na chuan Avram ke hi inena ron kal tura pathianin min tir ka ni a
thil te tham te mi ina an hriat phak lo anga i ngai i hmuina a sawi chhuah si te kha vana chuan ring takin a ri a sin tuna tang chuan Avram tia ko to lo che in Abraham ti in an ko to ang che tin malka chomang che anga i thin lung chu hriat na in ka hon sakang che tin tora zong zong hriat thiam na ka pe ang che anga i chung te tan mi ro pui tak ni in i hun i hmanganga ama ero chu imumanga karon biak thu chehi tu ma isil turani lo ama a Avrama mi mol ni ami tenan ngai ang che khan om thun zom zelang che tin i mel mutura kalau kal huna tuna ka thusil zong zong chehi alo thleng dik to anga tora mi thiam takni in mi puite chu tora izir tir thei to do na ni ti in alo sila ti chuan Avram chu a thang har ta hlol maya amumang alo ni a ti chuan Avram chu a chung te ri ana tur mun hotela chuan a kir le ta a atu ka chuan in khom tur chuan bet kene se ta kalin anupui ya pa Rabi Elia huwa tenen chuan anin khom hawa in khom zo nuwa Avrama a han hoi chua nak chuan amumanga a hmu pa nge mei kha azona chuan alo thu ve reng maya Avrahaman chu mi thiang hlim a enzo che chuan a hriat na te loin hongin tora thufing tak tak te le parasat shavua te chu asoi chuak tamya me amai ni mi te chuan mak ti taka enin atora bu chung asoi te chu ngai thak nuam ti tak chuan an ngai thladau dau hloma a thenin a chung te an lo va ko hlom boka a chung te an lo thlena Avrahaman pathian thu thiang hlim tora thu asoi ni ti an han hriata an han mu meu chuan khuang te be ngalam chung chuan pathian chu fakin an lam tamup mup mai ni he thon thu ina min zir tira tum ber chu kan thil ti na kong eng kima zirna lamani emo eng po ni sela kan ti theilo eng kim chunga chuang chu pathian ni in kan beidon na konga po ani chuan min puin min veng reng thina ni ti hi kalome